Kan Speaker Lalisua hmingin lo sawm ang. A mi te tawngtai na chhang thin tu Lalpa fakin awm rawh se. Tawp ber zan a nih avangin Bible bu tawp ber Thupuan bu zaninah kan zir ho vang. Thupuan bu-ah bung khat atangin bung 22 a awm a. Thupuan hi Bible bu 66 ah hian bu 57 in a hun hriat loh an sawi te tih kimna a ni a. Thupuan bu awm lo chuan Isaia ziak, Zakaria ziak, Ezekiela ziak, Mathai, Marka leh Genesis i lama thil la thleng lo zawng zawng hi a dikna awm thei lo va. Thupuan bu hi kan Lalpa ngeiin vana a lawn hnuah a rawn ziah nawn tir ngat a ni a. Kristian zingah thupuan bu ngaihnepna, liberalism, lamah te a tam em em bawk a. Chuvangin zaninah hei hi kan thlang a ni. A ziaktu hi Johana a ni a, hmangaih Johana, a dam lai, Isua dam laia Isua ding lam panga hnaih bera thu thin kha a ni a. Johana hian danglam bikna a neih chu a hnuhnung a hau a. Kraws-ah Isua an khen beh laia a rawn biak ṭawk ṭawk em teh i nu kha a rawn tih ngat pawh kha Johana a ni a. Johana hian chanchin ṭha zingah a hnuhnung ber a ziak a, lehkha thawnah a hnuhnung ber a ziak leh a, Bible bu pumpuia a bu hnuhnung ber a ziak a, Apostol zingah a dam hnuhnung ber a ni bawk a, kan Lalpain hmaichhana a biak hnuhnun ber a ni bawk. Rom Lal Domitian-a hun laiin Johana hi Apostol a ni a, Domitian-a khan AD 90 vel atangin Juda ram a awp a. Tihchhiat vek Kristiante rawt ral vek a tum laia Thlarau lam hruaitu ropui Apostol dam chhun a ni a, a chanchin an ziak ngaihnawm bu ah chuan meiin an hal a, a kang thei lo va, a mei a thi zel a, a tawpah chuan thirbel lianpui maiah tel sovin darkar 18 an chhum a. An han hawn chuan a lo kawi hmin vek turin an ring a, mahse an han hawng chu tui chhun a inbual ang, bathroom a inbual ang lekin a lo awm a. An hlau ta a, chutih laia ramsa hlauhawm sahel ei chi te chenna Patmos thliar kar te tak te mai a dung mel sawm avang mel ruk Mihring chen ngam hauh lohnaah lawng tein an phur a, an tlansan a, rul ngan te, ram, sa, sahel ei chi sahrang chenna a ni a, lawngin an dah an hawnsan leh ta daih a. A thil tawn hi a rapthlak em em a, thupuan bu han ziak awm tak pawh Johana hi a nei a ni. Thupuan bung khat chang sawmah Lalpa ni ah keimah chauhin ka lo awm a, a ti a. Lalpa ni a tih kha Sunday hi a ni. Inrinni hi chu chawlhni an ti thin. Sunday hi chawlhni an ti ve lo a, Lalpa ni an ti. A chhan chu Isua'n pianna ni atan a hmang a. Tichuan a serhtan nan a hmang a. Kum 12 a nia Jerusalem-a va kal kha hemi ni bawk hi a ni a. Jerusalem-ah lal anga luh kha he ni bawk hi a ni a, baptisma a chan pawh kha he ni bawk hi a ni a, thawh leh nan a hmang a, Pentecost ni Thlarau Thianghlim lo thlen nan he ni hi a hmang a, a dam chhunga ni 40 leia awm chhung khan he ni zelah hian a inlar avangin Apostol te khan chawlhni hmanin an hmang lo va, Lalpa ni an lo ti kher kher bik a. Tun hma atangin Pathian ni, Lalpa ni kan ti bik ngar ngar a ni. Lal Isuan he ni hi ni bik atan a hman avang a ni a, hai rual loh turin ama ni ngat Sunday ni ah Johana hnenah hian kan Lalpa hi a rawn inlar a ni. Johanan midang a ni lo tih a hriat nan Sunday ni kherah hian Patmos thliar karah rul hlauhawm leh rul fep nei kan tih te, sahrang, sahel ei chi hlir khawsaknaah lawngten phur an tlansan a, khawhar taka awm lai khan kan Lalpa'n amahni Sunday-ah hian a rawn be leh tlat mai ni. A sawi danin Lalpa ni-ah keimah chavin thlaravin ka lo awm a. Ka hnung lamah chuan thil ri sung sung hi ka hria a, hmuh tuma kan leh hawi nak chuan a hmel ni sat vang lai ang, a aw tui fin riat ri ang, a mit meng mei alh ang, a ke dar nawh tlet ang, a lu vur leh beram hmul aia var zawk a ti a. Kan Lalpa ngei kha Johana hnenah hian a inlar a, thupuan bu hi kan Lalpa Isua ngei sawi a ni tlat a ni. Pathian fakin awm rawh se. Hemi awi loh zirtirna hi Kohhran lian zingah a tam ta em em a. Chuvangin zaninah han sawi hi awm ka ti deuh a. Kan Lalpa ngeiin Johanan a hai lohna turin ama chhinchhiahna ngei nen a lo chhuk a, an intawk chu Johana kha a sawi danin thi ang derin ka tlu a ti a. Ka thi a tih lohna chu a la thaw si. Amaherawh chu a hring hriatna a chawl a, thlarau hriatnaah a ding chhuak tlat a ni. Pathian fakin awm rawh se. A betu chuan a kut ding lam ka lu chungah nghatin hlau suh ang che, kei ka thi a ka lo tho leh, Alpha leh Omega ka ni tiin Lal Isuan amah ngei a nih thu Johana hnenah rinhlelh rual lovin a rawn hrilh a ni. Chuvangin vawiin khawvelah hian thupuan ngaihnep te hi kan Lal Isua ngaihnep na a ni tlat a ni. Bible musawm nga panga a tel a hun leh a ni hriat loh a indawt dan tur hriat lova kha kan Lalpa'n thupuan bu ah hian a rawn sawi a. Zan khat a sawi zawh atan chuan a tam em mai a, tikhan ka sakhi ram fan phei thuak thuak dawn a ni. Bung hnih-ah, bung hnih leh bung thum chu Kohhran pasarih chanchin a ni a. Heng Kohhran pasarih te hi a hun lai khan an awm a, Asia te, Asia Minor an ti a, tunah chuan Turkey khu a ni a. Khutah khuan heng Kohhran pasarih te hi an awm. Amaherawh chu entir nan i zar zar a, Efesi Kohhran kha AD 30 atanga za thleng a ni a, a dawttu kha za atanga za thum ti khan a indawt zel a. Laodikei Kohhran hi khawvela liberal zirtirna a rawn len kum chiah 1000 zakua atang khan a ding a. 1000 zakua chiah khan liberalism zirtirna a rawn ding a, Kohhranin mission a hlamchhiah a, in leh lo a din a, sum leh pai, Kohhran siin bank ah chhiar sen loh pawisa a dah a. Pasitor hna te chu lal hna angin an rawn thawk a, khawvel milian angin a kal ta mup mup a. Laodikei Kohhran hi Lal Isua lo kal thlenga awm tur Kohhran a ni a, 1009 atang khan a inṭen a ni. A hma lawk Philadelphia hun kha Kohhranin biakinn lian an ngaihsak lo. Hmeithai an bawk ek ro khawl khawmin tuifinriat ralah Sap tlangval sing telin vanah ka inhmu dawn a nia tiin lawngah an nu leh an pa te an bai bai hun a ni a. Kha hunah khan keini Mizo te pawh Arthington sap millionaire hmangin Pu Buanga te an lo kal a, kha mi hun chhungah khan Kristianna sengluin kan awm ve a ni. Pathian fangin awm rawh se. Laodikei Kohhran, khawvel nena inzawm, sorkar nena inzawm, in leh lo leh sum leh pai hausakna thiamna sanna, khawvel sorkar nena inkaihkuah hi kan Lalpa lo kal thleng a awm tur a ni e, tiin tawi tawkin khalai kha ka dah mai ang. Thupuan bungli i chhiar chuan Bethlehem apianga hmuhsinna puan sen sin a, hling lukhum khuma Kalvari tluanga saruak a mualpho taka an khen be misual thi a thi a kha ama khua vanah khian enge a lo nih tih hi thupuan bungli in min hrilh a ni. Vantirhkoh sing chhiar sen loh te, van khawpui mawina chunga a lalna ram te Johana hi a hmuh tir a, upa 24 in a hma chibai an buk a. Vantirhko sang tam tak ten an au a, thil nung pali, Pathian thil tih theihna lantirna, bawngpa hmel, mupui hmel, mihring hmel te a inlanin a velah chuan an hual a. Vantirhko sing chhiar sen loh ten Lalpa ropuina chu nang Lalpa thil tih theihna te ropuina te chawimawina te i ta a ni tiin an au rual thup thup a. Thupuan bungli i chhiar hun chuan vana kan Lal Isua dinhmun Ama khuaah khian enge a lo ni? Kalvari tlanga mual pho a thi a kha, ama khua ama hmunah a ropui zia puan chhuahna a ni. Bunga chu chhandamna awmzia hrilhfiahna a ni a. Johana chuan Lalthutthleng bulah chuan lehkhabu pawn lam leh chhung lama chhinchhiahna pasarih a chhinchhiah tlat. Ka hmu a, mihring leh Pathian inrem theih lohna thutak ho chuan Pa lamah sual chi sarih, mihring lamah sual chi sarih, sual nei lo, thi thei lo chauhin a phelh theih lehkhabu a hmu a. Johana chuan chumi phelh lo chuan mihring leh Pathian a inrem theih tawh lo vangin ka lungngai a, ka tap ka tap a. Tichuan a phelh turin tuifinriat hnuai an zawng a an hmu lo, lei chung an zawng an hmu lo, vanah pawh an zawng a an hmuh lo vangin ka lungngai a, ka tap a, ka tah laiin Upa pakhatin tap suh, Davida bulpui sakei bak nei khan a chhinchhiahna pasarih phelh turin a hneh ta a ti a. Kalvari tlangah Isua thisen hmun sarih a luang a, au aw vawi sarih a chhuah a, chu mi avang chuan Eden kawng a inhawng a, chitin hnam tin a mite van khua leh tuiah leh puithiamah min siam ta a ni. Hallelujah! Hallelujah! Chu mi fakna chu en la. Vanah van tirhkoh sing hmun sing sang hmun sang chhiar sen loin an fak a, chang 13 i chhiar thlak leh chuan lei leh van thil siam zawng zawng combine in chhandamna hla an sa a ni. Pathian fakin awm rawh se. Bung ruk atangin Lal Isuan Mathai bung 24 chang khat atanga 14 a sawi nau vei tanna kha. Kum sarih harsatna thlen hma lawkin nau vei tanna a lo thleng a. Bungruk chang hniah chuan sakawr var chunga chuang thal ngul keng hneh chung leh hneh zel a chhuak tih hi heng dispensation truth buaipuitu Larkin-a te Scofield-a te chuan Antichrist, Krista dodaltu a ni e tiin an lo hrilhfiah tawh ngai a ni. Mahse, 1995 vel atang khan an chhut an chhut a, he hneh chung leh hneh zela chhuak sakawr var chunga chuang Thalngul keng lal lukhum khum hi America sorkar a ni an ti daih. A chhan chu sakawr var chuan remna a entir a, chu remna kengtu chu America sorkar a ni a, khawvelah remna a zawng a, in ti lal lutuk te a vo a, a sum leh pain khawvel a awp a, a tawngin khawvel a hruai a, a ral thuamin mi a zirtir a. Khu ram khuan danglamna tak a nei a, England-ah Kristian ten tih duh dah nasat lai khan Columbia ten an lo hmu chhuak a, Kristian tih duh dah tlan khawmna hmunah an hmang a. Chuvangin an lal apiang hnenah King James Bible hi President apiang hnenah an hlan a. Danglam bikna tak a nei a, an ram pawisa dollar-ah In God We Trust tih ziak nei an ni a. Chuvangin khu ram khuan danglamna a nei a, a aia upa zawk ram pawh a awp zel a awp zel a. Kum 2000 atang khan a khingpui Russia sorkar a kehchhia a, khawvelah khu khu Pathianin lal hna pe tlat a ni. Chuvangin sakawr var chunga chuang thal ngul keng, hneh chung leh hneh zel a chhuak, rem lenna tur a zawng a, theihtawp a beitu 2000 kum atangin a lo lang tlat tih hi Vawiin khawvelah mithiam tam takin an pawm tlat tawh. Chhinchhiahna pahnih phelh i en leh chuan sakawr sen i hmu ang a, sakawr sen chu indona a ni. Kan Lal Isua'n engtin nge tih ram hrang leh ram hrang an indo vang a, hnam hrang leh hnam hrang piin a mo mo in a pi.